Pu Ruata thla ramhuaiin a man. A hmasain kei hi thingtlanga awm thin tih takah thingtlanga awm chuan eng hna pawh hi thawh thei a ngai a. Kei pawh hi thingte zai thinin chhungkua chu ka chawm ve a. Vau thla chawhnu lam neiin thingzai tur chuan kan huan lam chu Pu Ruata nen chuan kan pan ta. Kan huan hi darkar hnih vel kan kal hnuah chuan Huan chu kan va thleng a, meizial te zuin kan han chawl vang vang a, a hnu deuhah chuan kan thing zai tur ber tik thing chu kan va en a, rinai tak chuan a lo lian phian tawh mai. Ka rilru chuan a hmun chu a nuam bawk a, tun kar chu i zai teuh teh ang ka lo ti rilru a, a tlai tang chuan zai nghalin a hmun chu a rem bawk a. Kan luh tlaiah chuan kan kit ringawt a, a tuk lamah kan kih sa chu zai kan rilruk a ni. Zanah chuan eirawng te bawlin kan eikhamah chuan rei pawh meng lovin tlai lamah chuan kan hah deuh a ni ang e, kan muhil nghal thuai a. A tuk tuk leh nilenga kan zai chuan cubic 30 vel chu kan zai thla tawh a ni. Kei pawh chuan zai chak chu ka inti hle mai a, hetiang a nih chuan kar tluan chuan Kan van zai hnem dawn ve ka tih lai chuan ka nu chuan min lo call a, kan fapa dam loh thu te chu a rawn sawi a, kei pawh ka haw ngei chu a ngai ta. Pu Ruata pawh chu kan harsatna tawh te chu hrilhin ani pawh chuan va haw rawh kei chu rawtuai te rawn zawn ka duh a, ka dam chuan naktuk tlai lamah ka rawn haw ve mai ang a ti a, kei pawh chuan ngaih tha tak chuan ka hawsan ta a ni. Khua ka han thlen chuan ka fapa pawh chu a lo zia viau tawh mai. Kar a laklawh tawh bawk nen kar thar lamah dam chuan riah luh leh chu ka tum ta law law a. A tuk zanah chuan Paruata pawh chu a haw tawh ang chu maw, hlawh te ka va pe ange tia an ina ka va kal chuan an ni an nu chuan a lo la haw loh thu chu a sawi a. Kei chuan naktuk tlai lamah a rawn tum zawk a ni ang a. Rawtuai te kha zawn te tum si a tiin ka chhang thuai a. Amaherawh chu Paruata chu kar tuan pawh chuan a rawn la haw lo va, ngaih chu a tha lo ve deuh tan ta. Paruata hi Kohhran lamah pawh a thei ang tawk tawk hian a inhmang ve nasa hle mai a, damlohna te nei lem loh hi chuan Inrinni zan inkhawm leh Sunday hi chu a hmaih ngai lo va. An laina hnai leh thiante chuan a chanchin chu va chian tur chuan an va kal a, kei pawh chu ka kal tel ve a ni. Kan riahna kan va thlen chuan chhuat laiah hian rawtuai lakna rei tawh tih hriat hi tlem a lo awm a, a zawng anga a hmu tam lo vang a, zawng turin a chhuak leh tih chu kan rin dan chu a ni a. Tichuan, panga te te inthen darin paruata chu kan zawng ta. Rei tawk fang kan zawn hnuah chuan kan thian dangte awmna lamah chuan au thawt thawm kan hria a, a rang a rangin an awmna lamah chuan kan tlan a. A hmun kan han thleng chu mak tak mai hian Paruata chu hmawngkung sang deuh mai lerah hian a lo awm run mai a, kan zing upa ber chuan a awm dan hi a dik miah lo mai a ti a. Kan zinga upa ber chuan a awm dan khi a dik miah lo mai a a ti a. Tichuan, Paruta chu rawn chhuk turin leh a chhung leh kuate pawn an ngaihtuah lutuk thu te chu an han hrilh a, I haw teh ang an han tih chuan Paruta chu a insiam hmel chhe vak vak ringawt mai a, a chil thli te chu tla buah buahin a hmai lah chu thisen ni awm tak chuan a bual khat vek mai bawk. Kan zinga rawl thar deuh te phei chuan an hlau viau mai a, a hnuah chuan mawng sang deuh a kung ler atang chuan a zuang thla ni mai hian kan hria, a bo zui ta daih mai a ni. Kan zinga upa ber chuan a thla hi ramhuai hian an man sak a ni tiin kan haw ang a, naktuk lamah kan zawng tha dawn nia, a awmna hi chu a hla tawh lo tawp ang, a thla pawh kan hmuh tawh hi tiin kan haw ta a ni. A tuk chawi kham dar sawm velah chuan kan chhuak leh a, a hma zan lama kan hmuhna bul a thlang deuhah chuan a awma mau lo bur va va chung chuan ipte a lo ak bawk a, a ipte ah chuan rawtuai pawh ak nual tih hriat takin a lo pawng ul a, Paruata chuan lo kal hnai hlek su a ti tuar tuar a, kan zinga upa ber chuan Amah tak chu a thi tawh a, va man bet ila che thei lovin siam ta ila tichuan ramhuai ho pawh hi an awm rei peih lovang tiin kan va man bet a. A hnu rei lo te ah chuan ramhuai pawh chu an chhuak a. Paruata chu nunna nei tawh lo tih hriat takin a zawi hnawk mai a, a zawnna turte siamin kan haw pui ta a ni. Kan nu lu zan a thlawk. A kum tak hi chu ka sawi lo mai ang a, a rei ve thawkhat viau tawh mai. Keini nupa hi nitin inhlawh ei zawng ve kan ni a, khawsak nuam tak erawh kan ni lem lo va, pa hi pakhat kan nei ve tawh a, kum khat vel chu a ni ve tawh awm e heng thil a thlen lai hian. Kan khuaah hian hetih lai hian lubung thlawk tih vel hian sawi nasa khawp mai a. Mahse kei chuan ka la tawn lo vang chuan ka awi ve lem lo va, vawi khat chu kan thenawm te hian mi rawn hrilhin in nu lu hi zan lamah hian a thlawk ve thin a nia an rawn tih chuan kei chuan ka awi lo khawp mai. Kei chuan ka va han awi lo ve tih pah chuan ka kalsan mai a, tichuan zanah kan mut lai chuan dar khat vel bawr bawk chu ni tawh ang. Choka lam chu a ri rek rek mai a, kan thenawm ten min hrilh kha ka hre chhuak a. Kan nu chu va dapin a lu awmna zawn vel kan dap chu a lu chu a lo awm ta reng reng lo mai a nih chu. Rang tak chuan tho chhuakin choka lam chu ka pan a, kan nu lu chuan chaw ṭhing chu lo ei tumin ka va hmuh chuan hlauh tur nge ka hrethiam lo. Ka hmuh tih a hriat chuan a rang a rangin thlawk lutin room lamah kan nu taksa ah chuan a va invuah chat mai a, mak ka ti em avangin ka rawn tarlang ve a ni e. Ka thianpa nena kan thil tawn. Keini thian duh ni hi naupang tet atanga inthenawm thin kan nih mai bakah kan lo inchhungkhat leh zel nen kan inkawp chawt hi ni ber mai a. Kan school kalna te hi a inang thlap thlap zel mai a ni. Kan khuaah hian high school thleng bak a awm lo vang hian kan pass ve miau kha chuan khaw dangah te kan han awm ve lawp lawp a, inte luah dunin kan pass ve zel a. Pawl 12 kan exam zawhah chuan haw chu kan chak ve tawh nen kan haw thla ta a ni. Kan khua kan han thleng chu kan awm loh san rei ve bawk nen a lo danglam nasa khawp mai chuan kan hria. Kan khua haw lohna a rei tawh bawk nen mahni khua nge nge chu a lo nuam khawp mai. Kan thian dangte chu han sawm ve mai ila, school an chawlhna a lo rei tawh bawk nen mahni hna tul lai ni bawk si a, ka thianpa nen chuan kal chu kan tum dun ta a ni. Chakai chhit phawt chu kan rilruk a, a tuk lamah chuan kal kan tum ta a ni. Chhun lamah chuan kawl thei te zawngin tlai lamah kal hma hretin buh te chu kan kang hmui ta, kal chu kan siam a, kan chhuak ta nghal a. Ruah pawh a tla cherh cherh mai a, tui pawh a tam deuh bawk nen a awm hmel viau bawk a, a phur pawh kan phur viau mai. Chaw te chu cha zung zungin rei fe kan rial hnuah chuan kan chhit chho va, a tam pawh chu an lo tam nek mai a, kan hlawhtlin pawh kan ring viau va. Mahse, kan hmaah chuan min kal khaltu chu an awm tlat chuan kan hria, kan han kal chak deuh pawn kan han hmu phak ngai si lo. Ka thianpa chuan a hlauh ka hlo vang chuan kan thlamuan leh rih thin a. Kan hma mi kal lah chu a ke thla atang chuan a ke te chu a len hmel ropui mai si. Kei chuan eng mi tak ni ang maw ka lo ti deuh tawh ni. Chutah le thingkung lerah chuan mihring ang tak mai, lian deuh mai hmul thur mai chu a lo awm a. Kei chuan ka thianpa bulah chuan tlan ang tiin a chak thei ang ber chuan ka tlanpui a. Mi rawn um a, ka thianpa tre thawt chu ka hria, ka va en let a, a lo let tawp mai a. Kaithaw mai chu ka tum a, a tho thei si lo, a putin ka pu ta tawp mai a ni. A harh lawk thei lo va, ka rilru chu a buai ve khawp mai. Kan chhungte chu call nghalin min hruai tur chuan ka ti a, reilo teah chuan mi rawn hruaiin in chu kan thleng thei ta a ni. A hnu ni hnihna velah chuan a rawn harh hlawl mai a, Khang kan thil tawn zawng zawng kha engmah a lo hre lo hrim hrim chu a lo ni. A harh that deuh hnuah chuan heti hian a sawi a, Khatia tlan ang i tih khan ka hnungah hian mi rawn man ni berin ka hria, a kut a lian bawk nen min man hneh khawp mai. Min man a min paih thlu ni berin ka hria, kha kha ka hriat hnuhnun ber chu ni mai a, ka harh leh chuan heti hian inah ka lo awm tawh a ti a. Hemi hnu tang hi chuan kan kal chakna zawng zawng hi a bo vek mai a, kal pawh kan kal tawh ngai lo bawk. Arunachal Pradesh, West Kameng District ah khuan an district capital chu Bomdila a ni a. Bomdila thlen hma deuhah hian kawng peng a awm a, chumi kawng peng atanga motor a tlana darkar chanve vel kalah hian khaw pakhat a awm a, khawpui khaw lian vak han tih tur pawh ni lova, hemi khuaah hian hna thil avangin ka zuk awm a, kum hnih chuang chu ka zuk awm ve a ni. A khaw hming hi pawi lovah ngai ila sawi ta mai ila, Chili Pump tih a ni a, Buddhist sakhaw zuitu a ni deuh vek a. A ram mi ho tak hi chu Vai leh Nepali ho pawh an tam ve hle mai a, tlang mi, tribal ve tho ka nih avang leh kan hmel te pawh a lo in an deuh vang te pawh ni ang. Min en hrang lo hle mai a, Vai leh Nepali ho hi chu an en hrangin hlauh pawh an hlau deuh thin a. Football hi ka khel ve thin a, kan khuaah te pawh best player leh top scorer ni kawp thei kha ka ni ve a, hei hi hmang tangkaiin football chu ka khel thin a. A thiam pawl taka sawiah te pawh ka tang ve thin a, thian te pawh ka nei hma phaiin thian tha tak tak ka chhar pha a ni. An field hi ka inlu atangin kawmthlang deuh lawk a awm a ni a, a hla lo va, chuvangin zing leh tlai lamah pawh ka inkhelh theih phah thin a. He khuaah hian ganja bees kan tih ang hi a tam hle mai a. A hnim to ti mai ila kawng sir velah te pawh hian a to tel nasa in a tam hle mai a, inkhelh hma te inkhelh banah te hian thian thenkhat te hian an zu thin a, field sirah te pawh hian a tam ve hle mai a, chutia an zuk thin chu rei vak lovah chuan fawh hnih khat han fawh ve zeuh zeuh ka ching tan a, a rei a ka zu hrat ta riau mai a. Ganja ka zuk hian heng laia mi angin a hnai hi kan zu ve lo va, a hnai a ni mai ang chu. A kung hrang hrang a mi a hna chu kutin kan nuai pawp pawp mai a, kut hi a dum khak tlat mai a, chumi hnuah chuan tui tlem ti huiin kan nuai khawk leh a, chu chu te reuh te te hlum bialin kan hal alh zeuh zeuh va, cigarette vaihlo nen chawhpawlhin kan zu thin a. Zanmut hma hian ka zu thin a, field bula mi hi ka zuk nuai bawrh bawrh a, ka siam a, ka zu mai thin a. Zan khat kan zu leh tur chuan ka siam vel lai, a kung hrang hrang ka nuai lai chuan field thlen hma kawng pengah hian ka kal phei ka kal phei a. Heta ka kal lai hian tumah an kal lai an awm awm ka hre lo va, thiante bulah eng kawng nge tia ka zawh chian hian kan khaw thenawmte nen kan inkal pawn a, ke kalna kawng sawt ka ta nih hi an ti mai thin a, chutia ka kal chu kawng chu a hnim hle mai a, an kal ngai vak lo te pawh a ni ang. Thui ka la kal lo tihah chuan chawlhbuk ni awm tak hi ka hmu a. A chung rangva a bang awm lo thutna pawh an siam chuang si lo va, chawlhbuk han tih dawnin a mak chu ka ti rilru hle mai a. Engin nge mawle tih engin nge mawle tia ka kal hnaih chuan a laiah chuan sang deuh hlek hian an dawh sang a, a kil zai zaiah chuan bim ni awm tak hian an ti kual a. Feet khat vel lek awm chunga hlai chuan rectangle shape hian eng hmun nge mawni ti chungin chutah chuan ganja chu ka va zu a, ka la zu zo hman lo deuh tihah chuan putar hi rawn lang thut mai a, a rawn kalna lam pawh ka hre lo va, ganja ka zuk hian thil ngaihtuah pah hian ka zu a, ngaihtuahna hi ding duh si a chuvang chu ni ang, ka lo ngaihtuah ding deuh a ni ang chu ka ti rilru mai a. A lo kal thawm ka hre lo pawh chu ngaih tih that loh phah nan ka hmang lo. Chu pa chuan thinrim hmel taka min melh kulh chung chuan Putar Puia ti lova aw tha leh pawr tak mai chuan haw rawh a rawn ti a, engtin mah ka chhang lo. Ngawi rengin kan inmelh deuh ren rawn a, chutah a hma aia a aw fiah zawk leh aw han khur pawh awm miah lo chuan haw nghal rawh, rawn kal tawh suh min ti nih chu. Engmah sawi lovin ka haw ve ta mai a, ganja ka zu tih a hria, a thin a a thin a rim a ni ang ka ti mai a, mahse hetiang kan zuk thin a hnai kan telh chauh hi chuan rim a neih ngai ka hre si lo va, engtin nge ganja ni tih a hriat ang ka ti rilru a, a thawm ka hre miah lo te kha khatiang hmun hnim leh hnah ro thing ro te an tamna hmunah te ka ti a ka ngaihtuah let a, a mak chu ka ti rilru khawp mai. A tukah chuan ka thiante kan inkhelh zawhah chuan ka zawt a, chulai hmun chu tu ram nge tih te, engin nge tih te mahse min chhang tha duh vak lo, nang hi Charas hei hi Ganja tihna a ni a, heng zute hian heng zute hian i lo zuk kal a ni ange min ti ringawt a, nui tha chungin. Tu ram nge ni reng reng a kan ti leh hram a. Anni chuan tu ram mah a ni lo tih ringawtin min chhang a. Hemi zanah hian mut hmain darkaw velah ka zu kal leh a, a hma zana ka thil tawtna hmunah tho khan a ni. Ganja chu ka siam leh a, ka siam zo ka zu tur chu ka tan hman mahse a fawh pawh ka fawh hma ka tan ling tha chauh tihah chuan a hma zana putar bawk kha ka hma ka ban phak loh deuh hlekah chuan a rawn lang leh ta hlawl mai nih chu. Mak chu ka ti deuh va, thawm a nei miah lo leh. Ka la zu hman lo tluk a nia, a ruih pawh ka la rui miah lo va, Putar chuan, Haw nghal rawh, rawn kal tawh suh ka ti che ni lawm ni, min ti leh a. Kei chuan, Ka pu, hetlai hi i ram a mi, tu ram mah ni lo va, ka lo chawl ve lawk a nih hi, engati nge a pawi viau mi ka ti ve a. Ka thianten tu ram mah ni lo an ti avanga huai taka chhang let ve ngam ka ni. Chutah chu putar chuan thinrim em em mai hian min en a, a mit te chu a sen tulh tulh ni mai chuan ka hria. Chutah le putar aw pawh ni lo, cheng chher chhuai mai hian min chhang ve khanglang a maw tih pahin a nui uar uar a, min hual pap pap chung chuan a nui ta nih chu. Mak ka tih leh ka hlau chu ka khur bap bap mai a. A lei te chu sei taka rawn chhuahin ka ganja chu a rawn liak hlum ta mai a nih chu. Tlan chhe turin tha ka nei lo va, ka che sawn thei ka che sawn thei lo va. Ka khur a, ka kha te chu a inkhawng bap bap mai a, ka khup te chu a sai hlawk hlawk mai. Ka bul velah chuan mi chi hrang hrang mitmu pawng pur te ka zau taka ang. Kan lu te chu a hmuam thei ang mai ang tiang tur ang chi a zau leh lei chhuah zul te, ke bung, an ke bung pu chunga nui vur vur te chuan min tlan hual pup pup ni mai chuan ka hria. Ka melh ngai ka melh reng a, an ni chu an rawn lang zut zut mai a, engmah ka ngaihtuahna chuan a awm thei tawh lo va. Ka hlau va, ka khur bap bap a ni ringawt mai. An hnung deuh atang chuan lu bung hi a rawn lang hlawl mai a, a lu chu a keng a, a vawr nulh nulh mai. Vai niin ka hria, putar lam kum sawmruk pel tawh a nih ngei ka ring. Chu pa chuan a lu bung ken chuan mi rawn vawm a nih chu. A lu bunga mi rawn vawm na nge? Ka thi dang pawh ka hre lo, ka mit sulh mai a, engmah ka hre chhunzawm tawh lo va. Ka harh leh chuan ka thian ten min lo bial lawih mai a, emergency light ka ken pawh chu a lo law vek tawh lo ni. Tlem hian a lo la tel thei ve chang chang tih chauh a ni a, ka thian te chuan ka harh tih an hriat hnuah inah min thla a, ka inhrufai thuak thuak a. Inbual ngam chi pawh ka ni lo, ka khua chu a sik hluah mai a, ka thian te chuan min buaipui a, inkhelh pawh inkhel ta lo chuan chhun velah chuan Ka damdawi ei vang nge? Ka tha deuhin ka hmel te pawh a pangngai deuh tawhin an hria nge? Ka thiante chuan enge ka tawn min zawt a, mahse engmah chu ka sawi duh lo va, ka rui a, ka chat thla aniang ka ti mai a, an awi loh hmel khawp mai. Mahse ka hre lo der tlat a, engtianga mi rawn hmuh nge an nih tih ka zawh chuan inkhel tura kan rawn kalin naupang ho in thawm an hriat thu min hrilh a, Kan han ngaithla chu mihring rum ṭuah ṭuah leh au leh ṭhat ṭhat ṭhin kan hria. I au ṭhat ṭhat pawh hi a ring vak lo, kan rawn en chiang ta che a, nangmah kan rawn hmu ta che a ni, an ti a. A hnuah ka ṭhiante chuan khutlai hmun khu mitthi an halna hmun a nih thu te, a hrang deuh nge thawm hria te, thil eng eng maw tawng an awm tawh thu te, zanah phei chuan tu vak mah an kal duh loh thu te min hrilh ta a ni. He ka thil tawn hian min nghawng hle mai a, kar khat vel zen zawn chu ka tho kang tha peih lo va, mahse vaneih thlak takin mi thenkhat te angin ka sam erawh a tla kawlh lo hlauh a ni. He hmun Arunachal Pradesh Chilipam hmuna ka awm lai hian Christmas ah Mizoram lamah ka rawn haw chho va, January thla lai hawl velah ka chhuk thla leh a ni. Ka chhuk thla leh hi zan dariat velah ka thleng a, ka thian ten mi lo hmuak a, kan hlim dar dar khawp mai. Ka inbual zawhah chuan thingpui te ka lum sak a, kan ti ti kan ti ti a, a hnu dar sawm velah an ni pawh an haw ve ta a ni. Heti an haw hnuah hian ka inti fel a, mut chu ka tum ve nghal mai a, ka la muhil lo deuh. Dar 11 chu a la ri lovang tih a kawngka chu an rawn kik leh a, Tunge ni ka tih chuan keimah a rin chin a a rawn ti a, kawng chu ka va hawn sak a, a rawn lut chu i lo mu tawh i lo a ti a, mut chu mu tawh a ka la muhil lo ve, ka lo la ka lo la mu mai mai a ni ka ti a, tlai tawh hle mahse i lo haw tih ka hria. Ka rawn lut ve mai mai a ni a tih chuan i fel lutuk tiin thingpui te kan in leh a. Let leh luk ila Rinchina hi ka thian kawm ve thin tho, football a ka teammate thin a ni a, kan titi kan titi hnuah chuan haw mai tum lo nge ni, 20 chu a ri dawn tawh mai si nen. Ka lo zin chau ve bawk nen riak ve mai ta che ka ti a, a pawi hleinem a ti mai a. Heta ka inlua ka khum hi a lian pangngai a, fitnga khum a ni a, mahnia mut nan phei chuan lian tak a ni. Tichuan mut chu kan tum ta a, kan han mu chu a vawt thler mai a. Vawt i ti mi, puan sin tur ka lak belh ang che ka tih chuan a ngai lo, ka mu lum ve mai ang a ti a, a hnu deuhah chuan ui leh hak thin chu ka hre thin. Eng rim nge mawni, a hmain ka hriat ngai pawh ka hre si lo va, ka ti rilru nauh nauh mai. Amaherawh chu ka thianpa ka rimtui lo vel amaw nih chu ka ring mai a, ka zangthal chu a mut lohna lamah ka saisir san daih a, rei lo teah ka muhil ta mai a ni ang chu. Zingah chuan ka thiante chuan pawn atangin min rawn kai harh a, ka thaw chuan ka bula mu Rinchina chu a lo awm tawh lo va. Bathroom ah a kal niang ti chungin kawngka ka va hawn a, a hnu deuhah pawh chuan bathroom lamah pawh chuan thawm chu a awm loh rei em avangin ka ngaihṭha lo chuan bathroom chu ka va en leh ngawt a, bathroom chu pawn lamah a lo inkal a nih chu. Mak ti zet chuan ka hawng a, bathroom chhungah chuan tumah an lo awm lo va, mak chu ka ti nasa mai. Ka thiante bulah chuan Khawnge Rinchina kha in lo hmu em ka tih chu ka thiante chuan Rinchina chu thi tawh lawm an lo ti mai a nih chu. Mak ka ti khawp mai a. Kan thianpa Rinchina kha mawle kan teammate kha kan tih ngial pawh chuan aw a thi tawh i haw hnu kar khat hnu velah khan bike accident a thi tawh lawm. Ni khaw hre lovin ni hnih vel a awm hnuah a harh chhuak zo ta lo a ni. Kan lo hrilh duh lo che a nih kha. Eng tih thei awm tawh chuang lo va, in hunpui hlim takin eng dang mah ngaihtuah lovin hmang la kan duhpui vang che a nia. Nizanah khan kan sawi theihnghilh daih a nih kha. A lo rei ve deuh tawh nen min hrethiam dawn nia an ti ta mai a nih chu. Mak chu ka ti khawp mai a, ka ngawi reng a, ka hmel te chu a danglam deuh nge ka thiante chuan i tha maw, engati nge mak i van tih hmel ve, nichin khan min lo zawt a, eng eng emaw tawni nei mi an rawn ti a, kei chuan engmah chu ka hrilh dawh lo va, eng tawng lo ve mak ka ti a, min ṭhawng deuh mai mai mawle ka ti ta ngawt mai a, anni chuan A rinchina thla kha an hmu thin an ti a, keini thian ho lain tuman kan hmu ve ngai si lo va, kan awi duh lo va, an dawi vang emaw, thil hriat sual leh hmuh sual vang mai mai maw ni ang an ti ta a ni. A tirah hian hlauhna chang hre lo mai ila, mitthi tawh nena inkawma zan han riah dun zet chu han hriat hnuah chuan tirilah chuan min man ka ti dawn nge, ka hlau ta deuh tlat mai a, kar khat vel tur chu hemi zan atang hian Ka thianpa Karma te inah ka riah phah ta a ni. Ka riah leh hnu pawh hian nuam lo ti deuhin awm thin mai la engmah chu ka tawng zui ta chuang lo a ni. Vawikhat chu Bomdila ah chuan football tournament a awm dawn a, kan khua ti mai ang. Ka zuk awmna khua Chilipam aiawha khel tur ho hi kan kem ve a. July thla ruah sur duh lai a ni a, lei min tih vel pawh a tam khawp mai. August thla Independence Day Trophy khelh tum kan ni a, zan khat chu kan buai neuh nak nak mai a. Arunachal Student Union leh Chilipam Youth Association te inkawpin lei min inkawng a ti ping a, tihfai tur a ni an ti a. Hemi pawla hruaitute pawh an awm ve nual a, tin Chilipam Youth Association-ah phei hi chuan member vek an ni. An peih vak lo thu leh chulai hmun chu zanah lirthei pawh tlan pel an duh lo thu pakhat chuan a rawn sawi a, mak ka ti ang reng khawp mai a, mahse kan captain leh ka thianpa ber ni bawk chuan a hran thu min hrilh a, chuvanga kal peih hlawm lo chu an lo ni. Ani ka thian Karma tak phei chuan Kristian i ni a, ramhuaite chu in hlau lo a ni lawm ni? min rawn ti a, kei chuan, Aw, hlau nang, enge a hlauhawm vak a mi ka ti a. Anni ho hi chuan Buddhist ni mah se, anmahni hnam angah hian ramhuai hlauhna, ramhuai hnena inthawi kan ti dawn nge, tlawnna kan ti dawn, khatiang te kha an la nei thin a. Thingtum lian pui pui sang tak tak te hi kawngpui sirah hian an phun a, puan leh eng eng emaw thil inziak hi an tar thla zui thin a, hetiang te hi Kawnga kal tlang ho hian an kal hual kher thin a, a chhan ka zawh lai hian an sawi tha duh vak thin lo leh nghal. Buddhist sakhuana nen hi chuan a inzawmna awm ka hre lo va, anmahni hnam bil tih dan an ramhuai tlawnna ni maiin ka hre thin a, hetiang vang hi ni ang hmun hrang hmun hrang tih pawh an ngah thin hle mai a. Football a kan coach te leh hruaitute chuan min rawn kal chilh a, han tho chhuak ve tur chuan ka thiante ho chu an rawn ti a, kei pawh chu min sawm ve ta tlat mai. Ramhuai hlau lo va, a lo kal pawh lo hmachhawn turin min ti a, chuti chutiin ka kal ve ta a, ka thianpa Karma te inah chuan lutin chan chan leh rinchin te nen Karma te zu bel chu kan thut chilh a, Kan in ho ta phawt a, kan pali chuan Chanchan motor chuan kan kal ve ta a ni. Kan kai ve phelh phawlh hlawm tawh hle a, zu kan inna chhan pawh hi an hlauh vang a ni deuhin ka hria. Heti hun hi ka awm tirh lam kha ni nghe nghe. Zan dar ret velah kan han thleng ve a, lunglian deuh deuh te chu kan zawn sawn a, a thlang kham ti mai ila awi ve tak hmunah chuan kan paih thin a ni. Engmah pawh chu kan tawng lem hlei lo va. Kan zawh dawn lampangah chuan lunglian ve deuh chu keimahin ka lum sawn a, a thlang lama paih tum chuan ṭang phel velin ka lum thlakna hmun tur ka la thleng lo vang tihah chuan eng emawni hian min rawn su pawp mai a, thlang lamah chuan keimah zawk chu ka tla thla ta mai nih chu. A sang bawk nen mak tak a ni, ka hriat dan chuan vawi khat ka inbin a, lungah hian ka thu chat ni mai chuan ka hria. Ka thiante chu an manga ang khawp mai. A sang bawk nen ka thih loh an ring tawh lo a ni ang chu. Kei pawh chuan ka hlau hle mai a, ka thil tawn chu thu hran ka thutna atang chuan tawlh leh tawlh leh ta ila tih ka ngaihtuah pawn Ka hlauhna chu a thuah hnih hle mai a, ka khur deuh dar dar mai a, ka thiante chuan min au tuar tuar a, ka inngaihtuah fim a, thawk te ka lak kawk kawk hnuah chuan ka ei ta chauh va, bawng tuthlawh nen chuan kawng an rawn siam thlap a, an rawn chhuk thlen chuan nui ho chuan ka lo en a, Karma leh Chanchana chuan min beng keuh chung hian min ti hlau lutuk alawm an ti a, kan chho ta a ni. Kan chho hian ka hriat dan ngawt kha chu a lo ni lo nge, inchhung dung chen chu ka lo lum thla lo ni. Ka han thlen chho chuan an lo sawi mawlh mawlh mai a. Mihring ruang am ni awm tak phe vuaiin min rawn sutu an hmuh thu thenkhatin an sawi a, an hlau hle mai a. A hma tang tawha kal fal ngam an awm tawh loh laiin chutiang kan tawng leh chu an hlau khawp mai a, an bawr tuau tuau zel mai a, kei pawh kal fal tawh lo turin min ti a. Hlau lo ang taka ka awm chu mak min ti hle mai a, mipa rual awm khawm tih takah kei pawh ka thla muang a, ka hlau vak tawh lo a ni. Kan haw leh chuan kan kemna inbualin kan mu ta a, mutna chuan thiante chuan min zawt a, ka awm dan tak keilah chuan kal hma ramhuai ka hlauh loh thu mai bakah Kristian te tan chuan kan Pathianin a ngam thu te, min hlauh zawk thu te ka lo sawi ve tawh bawk nen. Khatia thlang deuhin mihring hlim thla ni awm takin min rawn sut khan ka kuah bet tlat a, ani kha kham pangah a bet thei chu niin kan lum thla dun kha kham pangah lungbungah khan a bet a, lung kha kan pan phei vat a, ka lawn a, khatiang khan ka bulah chuan a awm ngaiin a awm reng a, kei chuan kan Lalpa i sawi ngam lo, a hmingin thu ka pe a che. Min kalsan nghal rawh ka ti a, ka tawngtai a, kham hnuai lam kha a pan thla ta a ni ka ti a, mak an ti hle mai a, an awi ve hle tho chuan ka hria, zu ka lo in ve si a, kan Pathian duh lo zawng ka ti avangin min rawn zuam ve ngawt a ni ang ka ti zui a, hetianga ka tih loh chuan lunga ka tan dan ka lumthlak dan engmah ka hre lo va, a bakah Kristianna chu an ngaihnep phang tih ka hlauh vang a ni. Eng sakhuaah pawh sual deuh te Pathian duh loh zawng ti zauh thin te an awm vek alawm, keini pawh kan ni tho va, mahse khami kan tihsual avang khan Buddhist emaw Christian kan nih loh phah chuang hleinem, nang pawhin Pathianin a rawn tanpui che nih chu, khatah khan tang lo la chu lum thla zel la zawng i thi chiang khawp ang min ti chhuak ve hlawl mai ni. Kan han mu ta chu ka muhil thei reng reng lo mai. Ka harh reng emaw ka ti a, mahse ka che thei reng reng lo mai. Chutah mihring ruangam ang tak kha a rawn lang hlawl mai a, min kal hual a, a nui vur vur mai a. Chutah mi rawn zuan thutin ka chungah chuan a rawn bawk thlup mai a, ka lu leh hmai te chu a rawn zut kual a, a rit telh telh mai lehnghal. Ka mang ang khawp mai a, ka che thei bawk si lo. Chutah au vak kan tum chiah chu ka hrawkah hian a rawn rek chawt mai a, ka tum hria ni awm takin ka mang chu ang tawh ngei mai. Hreawm khawp mai a, ka thaw tha thei si lo chu ka thi ka thi tawh ngei dawn a nih hi ka ti hman tawh a ni. Vaneihthlak takin ka thianpa ka bula mu chan chana chu a rawn che ṭuah ṭuah mai a, mi rawn en vutin mi rawn sawi pah hian ka hmingin mi rawn ko va, muangchang hian chu hlimthla chu a tho va, a bo nghal daih mai a, ka che thei ta nghal a. Chan chana chuan tinge i van rum nasa ve min ti a, kei chuan maimizial anga ka awm thu ka sawi a. Ka thlan hluam chu to velin ka inhru a, kan mu leh ta a ni. Hemi zanah hian ka muthilh chhunzawm ta lo reng reng a, a hma khan ka lo muhil sek a, maimi zialin ka awm nge ni ang a, kha ramhuai ka ti dawn nge, thla vang zawk kha ni ang le. Ka thil tawn hi ka thiante ka hrilh duh ngai lo va, a chhan chu Kristianna kha an hmu dik lo ang tih ka hlauh vang a ni. Missionary te an awm a, amaherawh chu a ram mi tak hi chu pakhat chiah Kristian a awm a ni. He khua ka awm lai hi chuan Vai leh Nepali ah chuan an awm nual tho va, missionary hi Manipur lam mi te, Naga lam mi te an awm a, hetih lai kan awm lai hi chuan Kristian kha an la tam lutuk lo a ni.